Movie Plus channel kan lau le ta vo ina kan movie recap tur chu The Black sang ni paruka anti chwa kha ani a thongain like subscribe le share kamilaw me sakve cheu donia movie in chan na chuan kumsang khazakwa somriat pathum America akhopakhat chu lo langin chung kopa David Raynor chuan afapa kumriat mi Jake chu school atlai don awangin kaitho tumin akawa mase afapa in alo chan mai lau awang chuan ruma awa endik afapa chu chet po ache ei lau akai her chuan aka achang chil phwan alo chhuaka rang taka damdoin athen pui chuan afapa mai ni lau naupang dang tam tak po chutyang chuan alo omve ti ashe chok chil ngala hallway te chu nu le pa ten an fa te pomin doctor mu pui tumin an lau khata TV News a chuan khovel puma naupang kum ko hnuailam chu Coma a an om chup thu an lau puang buk Asian Australia le African ram te chu aboi zwal berber ni in mithiam te chuan chung thil thlen chan chu an shabik lau kholaya te chuan nu le pa te pung khomin protest an lau neya sipai te nen anin tong chiam mai hun le ni teral selin kumhial alawve po chuan chung naupang te chu aron har chuak theito hau lau kumsang khazakwa somriat pathum hnulama naw piang zawng te chu Coma in an oma sarkar pon chung naw piang te himnan le mipui te hel tur dan nan dan thar te an siama he thil thleng hian khovel puma mason na ti chang theilawin vantlang in lungrwal na te po achuk chhene hle naupang te chu arwalin ni khata voini anon khur chhuak china scientist te pon shilen chan an shat law ang bukin chu thil thlen chan po chu an she thei chuang law kumsom ral nuwa chuan kumriat mi je kapo kumsom pariat alawtling ve to a mase mishing an nareng anei to law apa chuan a enkol to pa mase David chu soi law nu le padang te pon an fa te chu chachwak tura beisena an nei chaw to hle David te khwa a chuan batch nung ber an graduate so in school chu an khar ngala gym te chu enkol tu nei law no pang dam law te da nan an mang to chu dam law enkol na a thunei tu ber chu Dr. Jini ni in apasal hlui chu tom ani bara anin swal na mi pakhat atha awangin jaila kum masalama chang atang to a chu thil thleng awang chuan a hna le alai chin te thlengin a hlau pha reitak jaila tan hnuwa chuan parolin an chwa tira tom chuan kalna tur ane mai lau awangin David chuan a ina nirei lau te chung chen tir a lau rem ti ve toman David a fapa Jake a mu chuan adam doi mana po in seng nem viawanga ti in azota mase David chuan afapatan le ahlimnan chuan engzat po in sen a hwam thu te afapa chuan mishing pa ngai ngai to na ang phato lauma se a mangai reng thu te alo shila tlaya chuan toman Jini chu awa mu a Jini chuan alo be chadu lo hle reilote anim biang nu chuan kalbo turin atizuya toman la mangai viaw ma se Jini chuan twal thattu angin amutlat to thung atuka tom chu a mentor le sheriff nibok muturin police station a akala chuta chuan tleirol pani zun phallau na hmuna an zun awanga an man te chu awamu kumsom liam ta a khan an ni pani chu kumkwa an pel man cha cha awangin naupang dang te angin Coma in an omve lau pha ani anrual puite chu khopuya kala sumtam tak an hlo chwa to lain anni pani chu mi ina ludru in naupang dam laute chu anwa bechina mi te chuan engwanga chutia bechin nge anni ti shelauma se an mela chuan rilrulama harsatna an tok ti asyat thung sin dot lea chuan doctor pakhat chu dam laute check up tura jima akal kan mu a room chung alu ve le naupang te chu loading chupin an lo clear chap a mu chuan a lau hle
athil mu chumak ati ema wangin chet po achi theilo chuta meiche pakhat chuan aron be thuta tom chu lo langin thom beng cheng awang chuan amu theilawa TV a chuan sarkar atanga emergency thuchwa amu vele inchunga Jake entur chuan atlan chawngal ma se Jake chu alo umlo David a room avakal chuan David chu rap thlak taka thi in avamu a chu vele Jake chu ahnung lama chang lo langin tuma chu tha tumin abe ngal chuti lai mekin anau pan lai changa achian jini unau pa ni bok sem churon thlengin naupang chu iron rod mangawwa in tukvera apai thla a sem chuan naupang dam lau ho awanga chhung po abwai mup thule puitling ho tha tuma an be thu asoya chung naupang dam lau te thil ti chu mi tu man achan an she thiam bik lau jini chu jima night shift nein naupang dam lau te kianga a omti an she chuak zok pona rang taka chuaka jim lampan an tum lain Jake bok chuan aron be ma se thokle khata ni khoshelawin atluzuya tomle sem chu school lampanin anin khal chuak wat an va thlen chuan nurse pakhat ruang rap thlak taka amai an soi sak chu an mu masabera an chan do na floor chunglam an pan lain naupang ten ron bein an mai chu an bitum ber chuti lain tleirol pani toman police station a amu te khan anon chana chumi te chu kiple clear te anni naupang dam lau ten an zinga mi emo anti awanga lahim anni thu an soibok toman khochung chu chwa san wat tura shilin anin chen shanga jin zunga tomle sem hallway an kalai chuan naupang ten anron human teu hle ma se anni chu room pakhata chabi mangin an lu thei hlau chu rooma chuan dam khochuak mi pariat lau omin chanpuina an lau ngak meka doctor chuan police te an lau kal mek thu asoi ma se police te chu soi lau khochung khoi mun mai po chu a him to lau ji ni chu dam chuak in hliam te dam doi la turin venta alon chau thu toma chu an shila tom chu kal ve ngalin sem chuan midang te chu alo wai pui do nani nakin dewa chuan an bi ruk na kong khar chu ti chiat tumin aron beya sem chuan lau thong min in hnuailama in khai thlak chu arela bedsheet chu zom khomin an wai thata sem chu ahnung bera aron kalve ma se in hnuailam thleng to achan ti auri ashat chuan chak takin ain pot chhaule a bedsheet an thlun be na chu a phel ngal wat a hoile chuan nurse pakhat laulon chau tu mek chu a muve chawa athil ti swalwang liao in nurse chu atlata in thiam lau taka a omlain sam chuan room chunga chuan mi pahnih lo omve reng a muthut mai chuti lain vent chunga naupang zinga mi pakhat laulut ve in tombe atum lai chuan na satakin a awa ahun taka jin churon langin aron chan man hlau vent atanga chhuakin midang tikianga letle chu an tuma room chung an valu chuan sem cha lo to in man ruwa thi sen kai nuai alo keng bok jin chu a tho puite a chana wang chuan aril ru ana hle ma se a unaw pa chuan bengdai vatin pon lama chuan an chhuaka hallway a chuan kiple clear tenen in tong le in a hnu loka sheriff po dam khochuak en turin aron thleng ve ngal an palia an haulai chuan guard pakhat lokalin clear chunau pangzinga mi ani ti in aron beya thil omdan an shil ma chuan naupang dam lau ten lau chim buain guard chu an la shanga midang haupo kongkalam panin an tlan chengal pon lama chuan sheriff nupui Nora le deputy te chuan kara dam khochuak te an lau nga ka chuta naupang ten aron be thut ma se midang te chu aron thleng man hlawa clear lau langin midang te chuan thengilin motorin an kal santadai kip chuan ngai twa viau ma se naupang dam lau te chuan mishing ani ti an shat aring lau group how chu biak ina lutin
Jin chuan Sam in hiam chu abuai puya muthil na damdoi apek ma chuan na ti min na aw midang hau ruma an lain tom chuan biak in che vela te chuan naupang an le lau a en kwa lain mei che pakhat chuan aron be thut sheriff chuan engthil nge thleng ti entumin aron tlan vata chu mei chia chu afanu ani ti asha chuan a chhung hle anupui nora in an fanu alainat emawang chuan ti hlum aphal lawa chu wangin railinga chuan an phuar betta a kip chuan pastor thuzia nabu chu muchwakin pastor chuan amumang nei chinte alauzia ka darkar engemozat ral nuwa pon lama pastor chu naupang ten tha tuma an beilai an mungal pastor chuan ala in pe lau thule midang te shat ve lau thil engemo ashat thu soin a au chiama an that zuita kip chuan pastor le khabuwa a phek to ber chu toma achiar tir ve a pastor chuan mishing te mai achanga naupang ten an tharau an lak sak tur thu a shil lok te chu alawin ziak chu baka naupang ten an thil don an pelet le chin ti chu achiara ani na tak shelau ma se toman chumi inzia na chu an lamamo takin ti in apot thla a chuti lain nora pon afanu chu mishing pa ngaya achang to ti ahmuin rang takin akut phuar chu a han phel saka ma se afanu chuan lem alo changreng chuni in nora chu athat ngal sheriff alo thlen chuan afanu in thil poizok ati zel lau nan ril runa takin akap hlum ve a atuk zing lau langin Claire chu lau ladamin an ina avakala batapa anu ruang amai chevek chu awahmu chuti lain group pon an hnai loka army camp chu an tan dam chhuana chhun ni inan sia an bungrwa telakhomin kal an tuma ma se an kar chu naupang ten an lauti chia sakreng mai kar dang zong po a engine teru chhuakin an lauti chevek alawni tom chuan Davidan agaracha kar pakhat adati ashe chhuaka chu kar chu alanung theyem ti shelau ma se chu ina kal chu an titlu a Sam chu akenat wanga kal theilawin deputy chu lau ompui turin an ti a midang pathum chu David ina chuan an kal ngal in chu himdam taka an va thlen no in garage achanga motor lak chwa an tum lai chuan an ma a mei che pakhat silai keng chu aron ding wang mai an ma ni ka tuma atin lai mek chuan Claire chu ron langin chu nu chu athat ngala naupang te chuan siam shei silai thlengin lekdan an siat ba ka silai an keng vek to ti asoi zui bok biak in chung lo langin naupang tam tak ron lut huk chuan Sam le deputy chu anon bea group hau biak in anon let le in ruang lo chu an mu jin chu a unaw pa ruang bula chingchi in lungche takin achapa rang taka thawin naupang hau chu tha nge atum ru hle border pana antlan lai chuan a chan te pon ji ni thenrim zia chu an mu mai hau lo chutia antlan lai chuan mi pahni in an kar chu anon kapa an kar ke chu a the pha tatlat mai antlan chhun zom thei talo tom chuan a chan te chu kun turin ashila ma se ji ni chuan ngai thalawin kara changa chhuakin chung hau chu akap let aka hlum hnuwa po asilai mu zo chak thlengin akap chiama chumi hnu chuan jin chuan police station a kirle a silai mu walak le adu thu asoi chuan toman army camp a silai anmamo to don lau thu in alo hnial ma se jini chuan ama akal chu atum ta thawa kip le Claire pon jini chu ahnu loka an zui ve tom chau chu achuang ta army camp lama chuan ke akalin konga achul pa chuan pastor thuziak apo thlak chu a en chhale a chuta naupang te chu mishing te tharau chaka an tui hal thu a she chhuak ta ma se achin fildan tur ero ala shelau thung police station chu lo langin
Naupang pahniin manrua ang an lau la khom mek an va mu chuan Clary chuan naupang ten an zinga mi nia an ngai chin awangin ama chu lut turin ain pe a midang pahni chuan Claire chu rum danga an lau ngak ran silai puak ri an shat vele kip chu vatlan lut ngalin Claire kap hliam tu pa chu avathata ma se chuti lai takin naupang pakhat zok chuan kip po chu aron kap ve an pahni chuan an thi ma zawng chhuata chuan an chuduna reilau te hnuwa tom chu lo thleng ve in hallway ya jini asya na hlau vek to chhuata lo le reng chu aboi som ngala pona achwa puino in jini po aron pangai le to naupang hau chu lo kal khomin aron hwal bet veka tom chuan jin chu ching chit tirin anuna ahun ton hlim omber ngai tua tlat turin ati jini pon thu oi takin alau ti ve maya tom chu naupang zinga kalin ain pe thu asoi tom chuan chung naupang te omdan chinfel na tur chu she chhuak to in naupang te laka a omdan ang zelin naupang te po in anti ve chin thu ani an laka thinrim na le hlauna I hmu tir chuan an ni po in chutiang che in anti ve ang reilau te hnuwa jini churon mengin ama chawin alau om to a sin to bera chuan jini chu pona thu in pastor thuzia kha alau chiara a hoi kwal chuan a in che vela naupang te lo ding chup chu a hmu tun chuma chuan hlauna le hwat na pai to lawin in chunga ngoi rengin alu sana aring tok ani ti lantir na akong khar chu a hongbok ole khati zong kha tun chuma ta na kan ti chwa the ania kan channel min law ngai hlut saka atira changa atop thleng min thlir sak tu te chunga team movie plus te chuan abik takin lom thu kan soye